Tonriat Lord Khom, collected by R.C. Apa. Pu Sawithanga thiltawn. Tona ka thiltawn danglam ve tak ka soitur hi kan tlang wa lai ka ton dai to niya. Ka kianga ve te po a then chuan mual anlo liam ve ta hian mai. Soitur chu nga viau mai la. Kan thiltawn danglam le mak tak tak lam hi han soi ngal phot mai la. Ka thian te hi sangki male thang dai lawate rosia mate hania keini pali hi chu kan no pan lai ta to in kom nge em kan nia kan pali hian kum khat chuak ve kan nge nge nupui te kan nei ma jong khat chu kan no pan lai ta kan in kom chho char char mai ni sangki ma hi a thlai na upa bera kan uen dewa midang hi chu kan in rual khatlang viau mai thung kano pan lai ta to sikul te kalmu mal ve ta lo chu haram lama hian kan te chuak na sa in no pang kan ni lai tang reng in chome eng mo hi chu kan hon ve fo reng ani kan tlang wal ve tak tak nuwa po hian haram chua ho hi nuam kan tia wangin kan hun ol nei anga hi chuan haram wak hian kan chuak ve zi maya sangki male rosia mate hian silayan neya thang dai lawanen hian an hnung hi kan zui thina ni khati lai kha chuan sa te an na tam ve nen lo po kan hlotling ve thei viau mai chum khat chu bu tu zo hlim olen lai hian kan thian ho chuan kan laram wangai lo na chuan ramwa ve chak riawin kal kan rota kan changna chan ber po kan khopasal tha pakhat pusuak thuama chuan chulai rama sajuk le sadang po antam thin thu chu asoi pho maya a hlat deu wanga kal khat viau hlom ani ti te soin chu chuan mintikal chakin helai ram hi kan khua le kan thenom te ne na kanin ri na hania tlangwal chaktan po ni khat kal zeta hlani ti chuan kan chung te phalna thlap chuan chulai kan khoram top Lungtian rama sapel tur chuan kan thian ho chuan kan in chhir chuak ve ta kan kaldona hian kan khopasal tha te chu kan som ve na an lo man lo hlom nen kan pali chuan kan chuak ta ni zinga tanga kho chua san kan nia kong laka chuan cha chhun te fakin tlailam ni sukchen velania chuan kan tumram Lungtian chu kan thleng man tro kani zanni vel lai ria tumakal kan nia khothim ma chuan buk chu peifel man ngei tumin buk sa chuan kan chenghal zung mai atlai deuh ta ka chuan arosia ma chuan e rong chu halo bola midang chuan buk chu kan la boi pui ve mop mai bok reiwak lawa chuan keini ho po chuan buk chu kan sa zo ve ta buk kan sak zawa chuan maulian tha chu sa tin tui chu kan zuk choi hloma kan man tlang ta mo tia chuan tui omna lama chuan intifai turin kan chukani chuta kan chuk thak chuan khuwa po chu athim to viau maya kan intifaya kan rak nak lai chuan kan la hriat ngai lo thomak tak tak mai hi kan hreta mei cheo ninge alang hi aron kuk rai maya kan ti nak po chu kan re ngal thiap maya kan ngoi thap nuwa chuan voi thum lai hian kuk leta chuta chin chu are ta wang mai ni keini po chuan enge niang o tin kanin rin chiak lai maya kanin ti fai zowa chuan kan buk lama chuan kanin zui chhole ta hlumani kan thlen chho chuan han thu than da in cho te chu kan ei chhun jom ngan maya cho kan ei khama chuan ei bula chuan thuin zial te kan zuwa chuti lai chuan kan chhak luka hian kanin ti fai laia kan hriat ang chi chu aron kuk le tarai mai le ao chu me cheo nge ni hian kan hria sangki ma chuan kan chhon ve mai don ami a han tia kan chhon ta tliar hlomani aron war so mo ti mai tur hian aron kuk deuh mol maya ma se reiron kuk lovin are ta dai mai le keini po chuan kan chhon chhun jom du ta lem lowa sangki ma chuan muchia ba kan lawang kan mei engaron awani don kha tiro kan kal chaw sia imu to angu hatia kan mu ta hlomani zinga kan han tho chu kan mu ma nen kan tho ma hlom viau maya mei ka han chem tur chu zanlama kan mei chemna vut chu alowin thai dar nei nuai maya
kan hanin ko khoma mak chu kan titlang viau mai anu ma tang chuan savalian takani mela a thaina hnu te chu kezung pui tiat tiat hin in alo kalna le akir le na thlai ro alang ho lo thunga makti tak chung chuan mei chu angaya bok chuan kan chem le ta thawani inkara chuan kele rosiama chuan sa kan pela kan wa ne siamin sajukpa ki thawe to tak mai hi azing na no pet chu kan tong fuwa chuijui ngai ho lo hian kan kap lu ta hlau mai le kalom lu tuk chu ka khor deuh dar dar thei hiala chhol chinin buk lama chuan kan le thuaya kan buk ngak thang dai lo le sang ki mate bula chuan kan han soya anni po chu an lo lom ve vi o mai alen viau phei chuan sakhi vel ka belila atok to mai don chu kanin phur seng lo bang I han en chin tiangu ti sek sekin rosiama chu alo la ho ve lo nen tu thuan bar ma chuan ka sajuk ka na lam chu kan pan chhole ta hlomani amun kan han thlen chho chuan an rin ain alo lian nge ni adang ka belangai to lo an ti deuh bur maya kan thei tok chu a ko na siamin kan kot thata ni choi ma chuan thiar zo lo lo thar ria in voi thum lai mai kan kal hnuwa chuan rit lu tuk lovin kan thiar zo thei ta rama rosiama po kan voi thum na kan thlen thlaka chuan buka chuan alo thleng ve towa sakhipa aki mom tran to hi aron ka ve bok sangki ma chuan sapel kan ngai to lo ve tu thon bar khama sarep na siamila buka tang hian kan vil far tluk tluk mai don nia a han tia kan lim tlang viau mai bok tu thon bar khama chuan sarep na ta siamin sa te chu rep torin kan chana kan rep ta ni eng mo soi pa chuan kan vil ta rama chuan kan chol hadam hi ani deuh ber maya kan sarep kan vil lai chuan chhun cho bar hun alani lo de wang tia chuan kan pia hian engram saimoni hi an ronin ri thabuan buan maya an thoma tang reng chuan an lian ani ti por hriata thing tuai te chu an ti tliak nei nuaya an thom ron nei na dan tang chuan kanom na tang chuan a hla lo viau mai le ngala thanglama chuan an ri thabuan buan mai ni sangki ma chuan an thoma wana ve an hnu ma po mo ve shim shima cha ko malom iwa en chin teangu ti turom lo boka a han ti chuan kan pali chuan kan tho diala kan thom hriat na lampang pan chuan kan phei ta hloma thom ron rik na lai om vel kan va thlen chuan eng hnu ma chu mo tur chu hom lo wa uluk tak chuan kan han bi kuala kan mu zo chuang lo wa an thom ron nei dana tang kha chuan chu tianga zon vak nga ya po kan ruat hlom lo wani sangki ma bok chuan kan la thleng phei lo wani ang ti teu apia deuh te so en phei zel chin te angu aron tilea nu ma chu munge tum chuan kan zong phei le ta ma se eng nu ma kan mu tak lawa chuan kan kal pheina ruwa chu bom ranga ta na ta tin kan sa ta kan let le tangot mai ni bu kan thlen chuan bom rang tur nang te chu kan hlaya bom rang te chu kan ta hloma tlailama chuan sakhi chek le sajuk ir nen chuan cho chu kan kila apuar thei ve viau mai kan puar fila tanga reivak lawa chuan mei cheo bok chu aron kuk le ta ma se muchia ni ringin enga ma chuan kan ngai lem to hlum lowa kan thil ti lai po chu kan thul pha hlum lem lowa chu tianga ngai sak lo tak kanom chu angai dan chu ani vak lo nge ni sial mara hian miron voma pali nga lai chuan miron vomani ma se tu ma chu minron vom fo bik chuang lem lowa sangki ma chuan tungei ni lo in lan la pui ingai chuan kan pui hre lo che nia min ti boi zong kha chuan khosalo ram te a han tia miron vom na chu adu tok ve ngal mak mai bok ma se ala ku deuh rai mai thung rewak lawa chuan kukri po chu areta mi po chu aron ti boi chhun zom talem lowa keni po chuan kan han fia du tabik lem lowa zan mut hun thleng kan han rep chu sa po ain rep thato viau maya atui far tur po chu awmang to lowa asem deuh thap to mai rep du tokin kan muta hloma mujal pa chuan kan ti pa kan buk chung chu thingbung hian an ron vom le ta
voi khat an ron vom na chuan thingza ro tla vel mai mai ni ringin kan ngai sak lem lova ma se voi ni thum lai mai an ron vom ta ka chuan tunge ni sang ki ma chuan a han tia tu ma chuan an ron chang lem lo voi khat an ron vom le a chaklama chuan ari chho buan bun maya tlan che chho thom te po chu ang jok mani ti chuan thom chu are le ta wang maya a chak fe tang chuan aron kuk le tarai rai mai le beng khon du lem lo chuan kan ti mol mol hloma a hnu dawa chuan kan mu hil ta hloma jing kan tho chu ama jingang bok chuan kan rong bol na mei wap vut te le kan sarep na vut duk te chu aloin thai dar le nei nuai mai le nu ma la chu alo kal nai mo a let le nai mo po chu mu tur chu om der lo le nga la enge niang ti chu kanin zot kwal deuh sek mai ni ti chuan tuk thuan chu ma taka barin tuk thuan bar khama chuan kan sarep te phurin kan kholam chu kan pan ve le ta ni khatiang miron ti boy tu te kha ke ni chuan ram huai nge an ni kan ring tlat ani mi thi to kalo thut pui reng Champhai in khela kan lai ka thiltawn ania amak danglam ve khop mai han soi po hi ain thla hrunom viau maya beng te hi milo chut ngon sak deuh mai aniang chu ngur khuwa hian bialnu hi kaneya karin bebe na saviau thina tum khat chu Champhai hian tournament omin keni khuwa po chu in khel tur chuan kan kal veya kan van ne siamin kan chakluang ve viau maya quarter final chulut vein akara chuan cholni thla kan thian then khate chu hongin a hong ve pe lo ho chu kan cham ta hloma ka thian pa nen chuan ngur ka bial nu rim chu rel thoin choi khama chuan ke in ngur kholam pan chuan kan kala zanria atuka ngur sumo phele mai tum chuan kan kalani muang chang chuan kalin zote kai kan pel fel or tia chu motor pathum hi anron in zuya kan lo phar dinga khoilama kal tur nge an ni kan zo chuan ngura mithi oma wanga kal tur an ni thu te chu an soya ti chuan ke ni po chu kan kal tum na ve tho ani thu te chu kan soya an motor ronin zui zinga an hnung ber camper hnunga chuan chuang tur min ti ta ni an man mo deuh thu te han soya wang chuan ke ni po chu kan lon ngal thuaya chiarna wanga kal tur mani se motor kan han nang fu hlau mai chu ke ni ro chu kan lom hle mai thung kan han lon fel hnuwa chuan an tlan le ngala kan chuan na tura chuan patling pakhat hi alo thua biak po min belem lowa min lo en reng maya alung oilo mel viau mai bok ke ni chuan mi thi chung nai vai takani ringin atuar viau ni chu kan ringa ke chuan inti fel deuh chuan kapu mi thi ten en hian enge inin kung kaina tin kan zot tok maya chupa chuan kalam churon hoin minen reng maya ke chuan mel po chu kamel thangam to lova atuar viau ani don hi katiani kangoi san le ta dai maya ani po chuan min chang lem lo bok a mel nelom lo lutuk chuan min rap thai hian maya kong tluan chuan kanin belem lova kan pathum chuan kan thungoi reng maya motorin soi zonga kawasik palchang chuan a hit deuh thur ni hian ka hria ani la chu a chuang nge chut maya ain ngai chu ain tlok mai bok khuwa kan thlen chuan kan thian tuan chon rang deuh hian kan chuka driver hnena chuan lom thu soin kan kal ngal nal maya kabial nu te in lam chu kan pan ngal wang mai ni kan chuk thak lai khan kan patling thut pui khat chu ana thu reng thunga kabial nu chuan milong muakin mithi an ne wang an buai thu te chu lo soya anina chuan tlai chaw kaneya zan lama chuan kan pathum chuan khohar in lama zai khom tu chang kan kalta ni khohar in kan han thlena pona mithi thala kan lo tar chu amani lama kan chuan pui kha ang kan te ma wang chuan chiang deuh jok chuan kan thian ton chuan kanin lenga ta magdeuh mai hian a hmel le a pian chu kan thut pui pa nge kha niya ai rual lo hian thalaka a thuam no hak chu chhun lama a thuam no hak nen khan ai nang chia mai bok kan thian don chuan kan hlau le hno viau maya len khom po chu kan leng khom ve nge maya kan chuan pheina driver po chu aron leng khom ve a
bana chuan omna lam chu panin ka han ko dinga min phura wanga kan lom thu te chu kan soi le hma sa te te a ti chuan kan in chi bai zo hnuah chuan keini ni lo midang a hnungah khan pur an nei ve lo te chu ka zota ani chuan a hnungah kha chuan tuman chuang lo in lo chuan hma kha chuan ati ta mai le mi thipa thla nge chu ni karing ta ni kan hlona po chu azwal kher maya zana po chuan kan mu hil thei mai lova zan lai pel hnuah chuan kan mu hil ve thei ta chu mai ni atu ka chuan jing sumo chua ka chuan kan ho phei ve le ta kan mi thi thut pui khan min chiat nge ni chumi ni a chuan kan chak zo ta lova kan kholama chuan kan ho tlang ta nga la ni kan ina sang kan no pan lai hian kanu hian in boral san toa kapa hawin kanoma kanu thi dan hi accident a thi ania kan tuar thiam lo viau mai hunte alo kal deuh hnuah chuan kapa chuan nupui dang hi anei le ta kapu te chuan nuam lo kan ti hlawin kanau nen chuan an bula min la minom pui ta ni kapu te na tang hian nupui po ka nei nge a kan fa masaber hi mei chia nia apia na tanga kum khatna vela chuan kanin dang ve a mi in hnuai hi luain in chu kan tuak ve ngarangara kan khomong lama hian thlan mual hi oma kong pui chung lok hi nia kong thang lama chuan in hnia dinga chumi to kom thlanga chuan in chu kan sa ve ta ni keimani tin to ka kan sa tha ve vi maya askarting chin chu kan kong hrit ve a abanga chuan tile kan hmang ve bok sumpo tle ma zong chu kan bat ve pha nge ni chu ti chuan lualum chho ve in ati lama chuan eng thom ma kan hrengai lowa ma se hunte akal tak dewa chuan thom kan hreta fo maya kan kom chak lama mihring han pen thom te hi kan hrele thina achang le kan plate da te chu atlari rum maya kan va en hian engma hi alo tlangai mi alo thung kan nu phei chuan a hlau dewa ti chuan kan tual lama chuan in dang thar te chuan in anron sa ve le ta kan nu po anron lua tang chuan a thla po amuang ve ta dewani an ni po chuan thom an riat thin thu chu an soi ve ta zau zau mai an thom riat thin po kan thom riat thinang thawania achang le ke pen thom te bungbel tlari rum thom te ip han nuk rele soi thom te chu kan riat tlang puyani ama takala chu mu tur chu om ngai de lova minti na te ro chu atum ngai lem lova ni ang chu minti na zong chuan a khosa ngai lem lova ni zan khat chu kan thanam pa nen chuan a mu thei tak mi alin tin I chang ve chin reng te ang mihring te hi anlo ni nek lo mo tin kan chang ta ni chuta kan chan jana po chuan thom chu aron nei le nge maya keini po chuan kan lo chang uluk viau maya a thom nei na lai te chu chiang tak chuan kan thleka ma se engma hmu tur chu anom lova thom chau chu ari ringut mai ni kan dei dong chu in thurwalin voile khata a thomom na la ya chuan kan tlan chuak ta thut maya ma se engma chu kan hmu chuang lova thom po chu are ngal mak mai bok chumi jana tang chuan thom chu kan hrengai ta lova kum khat don chu thom min ti buai tu hrelo chuan kanom ve ta ma se kan thom hre thin bok chu kum khat avele nuwa chuan aron om le ta ni mutuma kan han be leng yal po chuan kan mu thei ngai reng lova fiam thunan te chuan mang chhowin hlolama po chuna kal to lova thomaron nei chang te hian lo leng ro ti te hian kan lo aw thina are vele mai zel zo kani zantin chuan thom hi aron nei ngai lem lo na in akha to khi chuan thom hi aron om le zau thina tun thleng hian engemaw chang chuan thom aron nei fo thina ni kar ma sa mai uaime dei maluk po khan kan chuara kan ple rem ho chu aron tlari rumur maya pa berti taka ka ba thowa amang tho chuan atitu chu ka ba mule talem chuang lawani are re deu to nen ilo leng le to ni mo tia chonin kamusan vele maya anulama hi chuan aron kan le tari lowa local hun bi hi anei om po ka hrelem lowa adu huna hi chuan aron kal mai zel ni hian ka hriani theire kora thing kan zai tunaga soitur hi ama ka nge tanga ka hriat ania aming po hi thup ngai ti lem lowa
ahming pa ngai hi karon mang don ani anma ni hi sia halam mi an nia kan khuwa thingzai turin lo kala kanina ronin ngatin chuta chuan a thiltawn chu engtin tinemo kan soi chhuwa kani amana soidanang hian thubel po omem em lovin karon soi tok mai dona ka thian pa hi thanga nia kan tlangwal chhuatir atanga thingzai in hlo thin kan nia kanin kop deuh chot thina thingzai tur omna hi chuan hladeuh ma se kan kalwang wang zela khuwa po hi kan to hnem pha viau mai khola zai kan ni ve lem lo wang hian kan thingzai hi an du thina thinga lo hek lo nen min hre to lak lo chuan min chhor du viau thina ni tum khat chu kho pakhata hian thingzai tur om thu le keimani chu zai turamin du thu te chu an ron soya keini po chu kan online takalo ni nen chumi te khuwa chuan thingzai tur chong kan kalta ni an khuwa chu alo lianin alo nuam zek maya in za thum ve lai ni in anin soi ve ni khonuam tok tak chu nia kan thlen ni a chuan kan thleng tlai dewa kan thingzai sak tur te na chuan chumi zan chuan kan riaka an chung kwa chu an lo fel viau maya atuk lama chuan pa ber ho chuan kan thingzai tur en turin mutbu nen chuan kan chuak ta ni khuwa tang chuan alo hlave dewa choma don chu kan kalani kan thingzai na tur mun hi theire koran tia a mun chu ramrai nuam tak mai hi nia kan thingzai tur kiang maya chuan tuitlan tur thaim em mai hi aluang ri har har mai bok ti chuan kanin ti fel hnuwa chuan kan thingzai na tur po chuan min ho san ve le ta keini chuan buk te chu kan suala chonulama tang chuan thing chu kan zai ngala kan buk chu akanga sa in chonulama chuan kan thingzai tur apho kan zai thla kho chu a chhuata chuan kan pha thingpo fitsom pahnia sei tumsom lai mai zai turoma alian thalom boka kan hlo thaviau don ni poin kan hriani chumini apo chuan apho chu hlai zung zungin avai chuan kan hlai zo vek mana atu ka tang chuan kan zai thladon tanani zanam apo chuan ti boi tu chu kan nei lem lowa tui tak hian kan muwa inkara tang chuan thing chu kan zai tan le tang halani atok tur china chuan hrui hian per thap thapin inkara chuan atumte ber chu kan zai zo ngal vek maya zingdar nga tangin dar som thleng kan zaya atumte bera po chuan cubic somni chuang hret chu chuakani ti chuan rongte bolin chote kan neya rei vak lo chu cholin thing chu kan zai le ta kan puar ta boka tin alian ber hlanin thlang berami chu kan zuk zaya mun nga la ya zai phelin alai chu kutum lengvel hian alo koronga chulaya chumak tak mai hian rul trial moem em mai helo omreng mai ke zung pui ai hi chuan alian dewa ayeng le avar hian a triala amoi viau mai tlengson po chu tum lem lawa ti chuan kan hluma avun te chu lipin chome tan chuan tlailama chuan kan siam ta kan kangrau thap maya atui ve viau mai akor kan lipna chu amoi kan ti ema wang chuan adik zong chuan kan lip le ta kan thingzai na phuai chuan hno puarin kan buk tuala thinga chuan kan khai ta ni zana chuan kan musan le ta kan mu zan rei ve to lama chuan thil hanrile su hi kan hre thina ari su katina in ari ring ve re ubiang mai thung kan thian dun chuan rul nge ni chu kan ringa rul asu thom ni hian ka hria rul ni chu ka ring dewani arik na lampang chu kan rul khai na lampang nge khanin ka hria kan si det nen chuan kan wa chuaka kan rul khai chu alo om ta reng lo mai le abul vel te chu kan chhun kuala thingle le te chu kan han zong kuala kan mu zo ta reng lo maya engemoni hian ei tura motin apupo ni chu kan ring ta ber maya anuwa chuan junram te thiarin kan mutsan le ta ni chumi zana po chuan arul thom kan hriat bok chu ti buai tu kan nei lowa zinga kan han tho chu kan rul khai chu angaya chia chuan kan khayang chia chuan aloin khai le thak maya kan thian du chon mak chu kan ti hle maya kanin en le tok mai thina zana khan awmi to si lawatin kan phun bal mai
kan rul khai chu ka ba en chianga alo langai thla box sia amak chu ka ti khop maya abul vela te chuan nu ma om le om lo te chu ka en kuala ma se nu ma chu engma om lem lowa thingkung lam thleng chuan kan bi uluk viau maya ma se engma hanrin hlel tur ma se engma hanrin hlel tur chu kan mu chuang lowa bedong tak chuan kan le le ta ni thing chu kan zai san le tangot maya dar som vela chon rong chu bolin chote chu kan ei ve le ta ni cho kan ei lai chuan kan rul khai chu aron tong ta ni mo kan khai na lama tang chuan tong ri hi haron ri chuaka kan hoi phei rang khop mai tuma chu kan va mulem lowa kan en deuh renga tuma mu kan nei chuang lowa tong ri po chu are ve le tamai ni ram kal ani ringin kan ngai ven zui du talem lowa cho te kan han ei khama chuan thing chu zai lein nileng mai chuan kan zaya kan zai tluang viau mai kan chaw ve deuh nen zan ria kan bar zawa chuan kan mu nga la bo zal pa chuan meite zuin kan ti tia chu tianga kan ti ti lai chuan ama zana kan hria tang tho chu alo rile ta kan si te chu lain pona chuan kan va chuak le a mak tak mai hian kan rul khai chu alo om le ta reng reng lo mai le thing le lama chuan a rile su su thina kan han chun ngial po chuan ama tak chu kan mu thei de lo maya tok fang kan zon kwal hnuwa po kan mu to lowani kan mu san le tangut maya zan lai pel to tia chuan kan buk bang chu nawak lo hian aron in voria mol ro lian vak lowaron wok thom hi ang ka ti viau mai kan han ngai tha chianga ari chu re mai lowa side nen chuan kan chuak le ta ru lian vak lo hian a mei hian alo hem ri chu ni in tha tum chuan chempui chu ka wala kapan chho chuan in vialin a in per tanal maya mak tak mai hian bo mak mai ni chu a thom le ama po han ria zui tur le han mu zui tur ai chu om lowa thanga nen chuan inen deuh topin kanin nui top mai ni mak kan ti ve viau mai ti chuan kan mu le ta kan mu hil mai thei te lo nen ti tin kan rul ti hlum kha enge moni takani yang ti te chu kan soi chuaka dar thum vel bor ani to karinga kan mu hil ve le ta ni zinga chuan kan thawma pe vak lowa daruk vela chuan tho chuakin mak tak mai hian kan rul khai chu alo om le to ni chu kan khayang chia chia chuan alun khai fel le than to mai le chumi tu ka chuan thingzai masalo chuan erong chu kan bol masa erong kan bol zowa chuan kan rul tha bun chu min ti boi tua kan ngai deuh wang chuan kan mei chema chuan kan vom lut ta mak takani khatianga awun chau no por mai mai kan han vom lut kha atal le chiam chiam mai ni chu aron tal chuale mai chu hlawin mol chuan kan hol beta kan saklama chuan aron rita su su maya thanga chuan thiana ne niang tin chempui chu awa chu wata ke chuan kan rul ko ro chu kalo hol bet lat mai thung atang na ve viau mai le nga la thanga chuan milo vengin engma chu kan mulem lowa chu rul chuan min kal hual ni mo kan saklam le thanglama te kan sir te wa te chuan ari kual reng mai ni asuri sur sur thom po chu aring ve viau mai le nga la kan rul tha chu a kop puya ni te chu kan ring rum rum to mai aron chan na viau nia kan nga ya karul hol be po chu atal zoi ve tial tiala rul kan bul vela thori su su thom po chu a hla ve tial tial mai le in zom na chu an nei nge ti po kan hre thei maya chu tianga ka hol be ring lai chuan thanga chuan mailing dar chuan aron thai wur le a chu po chu aron tal dar phak deuh tho mai a kor chau mai chu tiang em ema atora phei mai chu rul danglam tak chu ani ve hrim hrim ani zalve tial tialin reivak lawa chuna kangral ta ni akan ral ma chu atal ni ber mai hian ka hria mak ang reng deuh mai chu chuta chin chu kan thing zai chung chuamin ti boi tu chu kan tong le tami lawani rul danglam tak chu ni ve phot mai